Tirtute vawiin hi October ni hnih 20 24 a ni. Kan awmna lai hmun hi Durtlang ATC hmunah kan awm a ni. Helai Durtlang ATC hmunah hianin Mizoram Synod hianin Asia rama Cross lian ber mai phun an tum a ni a. Chung chu engtiangin nge, engtianga lian nge pawh kan han hre chiang duh a, kan en ang a, tin khawilai hmunah tak nge an sak dawn tih te pawh en tum ila, an phun dawn tih te en tum ila. Lai hianin ATC gate bulah kan awm ta a, tin khi kawng kan hnungah khian kan hmung a, kawng chungah khian kan kal phei ang a, keini ang tlawh ah chuanin tlawhtu chu tihian bike lai hian kan dah mai ang ke in kan kal mai ang a, chutiang chuanin engtianga in nge a ri ruang an siam tawh nge tih te pawh kan en chiang a, thei angin video te siam kan tum ang a, min lo en chhunzawm sak zel turin ka han ngen cheu a ni e. Tihian gate chhungah chuan ka han lut ta, kan kal chho zel a hei hrang hrang in hrang hrang a lo awm a, a nuam raih raih khawp mai a hmun hi kan kal chho zel anga a hmun hma te pawh kan vawikhat kalna tur tho a nia kan en ho zel turah ngai ta ila hei tilai te hi hei. Atc book service tih te a lo inziak a tih te pawh maw chuan la hei J_M Loreit library tih te kan kal chho zel ang a hmun thing vel a tam a a nuam khawp mai chiang deuh hlekin han en ila en tawh te pawh kan awm mai thei a tai hi chapel a awm a bawk a na. Thing a awm khup mai a, dai nuam khup mai a nipui lai chuan maw hei dai nuam tak a ni. Dai sawng sawng mai thli a thaw har har mai bawk a, chhawp kawng chho eu eu a nia amaherawhchu A daih nuam em avangin ni a sa over lo bawk a, thli a thawt bawk nen nuam khawp mai, ka la hahthlak lem lo. Helai hian tlang zawl lo awm a, helai vel ball clinic tawh turah ka han ngai a, kan thleng chhuak chho ang a, kan hnah ang view te pawh khi a lo awm a, a eng lutuk a, a han hmuh theih chiah lo lai khi chu thleng thaw vek tawh a, thaw veng vek tawh mai a, chumi ni vang chuan a han hmuh chian theih loh tlat mai, kan chhuak chho ang kan en chiang leh ang. Kan han chhuak chho a, tlang zawk kan han chhuak chho a hei tikhuanin a lo inrel ui mai a cross tur a nih leh nih loh pawh hriat a la ni lem lo tih hi chuan maw engtur nge min tih mai tur a ni a, chhungah te pawh kan lut a turah ngai tel a hei. Hnatlang an lo awm a, hei kan bial kan ni e an tia, a hmun hma te an lo sam fai a ni, an ti tha khawp mai, an lo thawk mup mup mai a, an lo sam fai a then bawlhhlawh awm te nge hmanraw hlui tih vel te pawh an lo hal pawh a ni maithei a, hu a khu luih luih mai bawk a, kinah chiang leh zualin kan la en tur a ngai ta ta ila, he lampangah te pawh hianin. Sam a ni. Heng hi hei a inphan ruak mai a chhun tur te bim a chhun tur te ni awm tak a ni. Heng hi ih ka a hmunah te khuan kan la kal anga tin engtia sang tur nge tih vel te ih kan la zawt chiang ang a kan sawi turah ngai bawk ila Mizoram helai velah cross lian tak mai awm luah dawn a ni a. Aizawl hmun hrang hrang atangin a lang dawn a ni hei ti hian thlir ta ila hmun hrang hrang atangin a lang thei a khu chaltlang tih te bawngkawn tih te a lang hnem khawp mai a saw tichuan kan thlir ang a pe ut mai a ni Aizawl veng hrang hrang maw lang hnem khawp mai a. Vawiin khua hi ih chhum a awm deuh hlek avangin a hmuh thui theih thei loh zawk a tup mai a ni in tep tuar mai a Aizawl hi lo tam tawh khawp mai a pawh hian a hmuh kim theih lova Aizawl chhuah lampang thenkhat kan hmuh chauh a ni mai a tlak lampang pawh a hmuh hleih theih tlat loh mai a zawk a na he lampang kan en lampang hi tlak lampang te ni Eden thar tih vel te saw a Chamar West Vaivakawn tih vel te pawh hmuh theih loh a ni chumi a sir ding lampang khan an en leh deuh a hei ding lampangah khanin. Mipa ho in an lo sam nasa mai a hei an lo sam deuh an lo sam veng deuh vuk tawh mai a ni. A langsar dawn khawp mai a helai hmun hi langsar tur tak a ni. An ti tha khawp mai leitan bial helai bial awm ho te an thawk tha a tinlai hmun hma hmuh nuam lo hnim lutuk te tiang hianin an lo sam fai a. Aw khulai chuan ah a in a cross a tur takah chuan ka han chhuk chin ang a hei tain cheng tam tak nuai tam tak a kal dawn tih a chiang reng mai a tuna an tih sa ah pawh khuan khu ih a floor ah khu kan hmu ang a hnuai ber atang te khuan khu ih en ta ila tichuanin a rawn kal chho zui mai a ni a tui dawn khawp mai a tui pawh helaiah hian maw kan la belh chiang ang. Ti hian en ta phawt ta ila hei hei lai hian kudam bulah hianin cross lem a lo awm ta a han en ula tuna a lan dan nichina a ri ruang a lan dan ah ringawt kha chuan a cross tura tak pawh a la tung lo tih a hriat a a foundation lai a in vel bawr a chiah kha an la ti tih a hriat a ni sang dawn khawp mai a hei hei hi a lem an tarlan a chu a lo ni ta a ni e ih sang dawn tih a hriat a. Tin, a rawng vel pawh an chei mawi tur a ngai ta hemi rawng tur hi nih chiah leh chiah loh pawh hriat a ni lem lo va, a lian dawn tih kha a hriat a ni. Tunah chuan a foundation ringawt ih a innghahna ringawt kha ih an la ri ruang chauh tih kha a hriat a, an ding uai tawh se a hmuh a nuam leh zual turah a ngai ta ila. Tin, ih eng ang nge foundation khu a lian tha nge tha lo tih te leh a san zawng vel te pawh kan la zawt chiang ang kha tih kha kan en chiang zel turah a ngai ang aw. Khaile, vawk vawlh mite tan vawk chaw man tlawm, Sampurna vawk chaw a awm leh ta reng mai. A pe thin tawh te an la inchhir lo. Bag hi sangkhat zanga man chauh a ni a, bag nga chin la tan sangkhat zali sawmngaina pek theih cheu mai. Tin, ar chaw pawh a te atanga lian chaw thlengin a awm bawk e. Ar chaw hi a hlawm a la duh tan discount theih bawk a ni. Hrechiang duh tan number kan tarlanah hian zawhfiah theih a ni e. Ma nghilh lo i fa nai Mai Melriat Phone number 9862093759. A hmun hmaah chuan kan zu chhuk thla ta a, hei a khum mup mup kan tih kha an hmanraw hlui chu a lo ni ngei a khu an han hal an han hal a khung te pawh khu hman atan tangkai tawh lo tih te kha a ni a chu a hal fai vel a ni a hnatlang hi an thahnem hmel khawp mai ih a lan dan chuanin hei an hmun tin an lo ther fer fur mai a ih an thawk nasa bial meuh a ni leh nghal a chumi vang chuanin ih member pawh an thahnem tur a ngai ta ila hei a foundation vel te pawh hi rinawm hmel khawp mai a ban te pawh saw eh engzat nge kan la en chiang anga ih kan zawt a kan han. Zawt a mian hrilh dan thuk thuk chuanin helai hi a foundation han ti ila a san zawnga hi feet 34 tur a ni a bul atanga khita cross leh thleng hian thlenga awm tur thleng hian han ti ila cross kan la hmu lova feet 84 a ni a amaherawhchu ih a cross chin atang khanin feet 64 a sang tur a ni a in pungpui atang hi chuanin feet 84 a sang tur a ni a a cross chin a chauh kha chu feet 64 tur a ni tichuanin a cross a parh a sei zawng ang kha min hrilh dik em ka hre lo a feet 36 a sei tur a ni ta a ni bawk a chu chu min hrilh dan a ni a mistiri te khan zawt ching a tin eh kan sawi dik loh pawn kan pin leh tho tur a ngai tel a tih lehkhabu ah te pawh a awm ta a hei ka lo chiang chiah tawh lo a kan sawi mai dawn a chumi avang chuanin a thawk a mistiri te ka han zawh khan chutiang chu min chhan dan a ni hei sawi ang khanin hnatlang mup mup an tih kha ih a ban te pawh hi kan en chhin anga a lian tha khawp mai a rinawm tur a ngai ta ila. Kan lut chin ang helai a bang te pawh saw saw an tih hin in brick pawh a ni lo an ti phui ut mai a eng eng emaw tur pawh a ni ang a hei ban hi lian tha khawp mai a hei lian tak a ni lian tak maw kan khap chin a mizam te buin chu ka lo keng lo va hei ka khap khat. Khap niin a khap zo lo tlat mai. Khap khat hi maw inchi riat vel turah ka ngai ta. Inchi 20 vel ban a nih hmel khawp mai hei. Inchi 20 vel ban bial a nih hmel a. A lian tha tel tel khawp mai a foundation pawh a rinawm turah ngai ta ila hei. An in an tih dan hi tunlai hi a chhungin an chhung vek mai bawk a. An chhung vek mai a tin kawngkhar a awm a kaw rawng bawk a a chung hi lut chhin ila bawk a na a chungah kan lut chhin a tih hian hei he tha khawp mai han ti ila engtur nge eh kan hrethiam chuang lo va chu ti hian a lo kawt tlang heu buau mai bawk a heng hi lift tur te pawh lift chhunna tur te pawh a ni lovang tih pawh a sawi thei lo va. Hi dah cross kha a sang dawn feet 100 heta tang hianin feet 184 a sang a ler chu a ni dawn a ni. A lian dawn tih kha a hriat mai chumi avang chuanin hmuhnawm tham tur a ni. A cross hrim hrim pawh hi tin pindan hrang hrang a lo awm mai a, hetiang lampang chu lo ping dang leh lem lo a, ban ringawt pawh hi a tam em em mai a, helai a chho zawnga ban ringawt pawh hi han chhiar chhin ta ila khu ban hnih a awm ta a laih khawn ban hnih ban thum. Khiti khian ban li ban nga ban ruk ban ruk a chho a ni khiti khian lungrem eh a chhakah khian lungrem a awm bawk a ban ruk a chho a ni eh a thlang lampang nge a thui zawng hi ih kan en chiang leh bawk turah a ngai ta ila hei ti lai hi tlai bim bim pawh kal chuk mai a ni hei ih a kal zing ang reng khawp mai a chhak lampang phei khi chu maw khilai vel phei chu a inkar a feet 12 leh feet 12 inkar ah a pawhin hei a kal chho leh bawk a nia a bim rinawm tura ngaih chu a ni a incheng nuai tam tak ih a kal tawh turah kan ngai a tam tak a kal dawn a ni a hmun hma nuam khawp mai a dai nuam khawp mai a hei an lo sam fai tawh te a ni a helai hmun hi lo chak lampang atang khan kan la tawh a. Khi lai a chhak lampang khi a ko mai kha a ko mai han ti a kawt zawl mai kha a lo ni ta khilai in chhak khi zawl mai kha a lo ni ta a ni. Thlang lampang hi ban inzai nge kan en chhin ang. Tihian thlang lampang kan hawi thla ta a tin i helai ban hi nichin khan kan chhiar tel tho a amaherawhchu chu chhiar tel leh ta ila ban khat eh ban hnih. Ban thum, ban li, ban nga, ban ruk tah hian ban ruk ih a kal leh ta bawk a. Chutiang chuan ih a len dan tur chu han ngaihtuah ula mimal in han ni se helai ringawt pawh hi luah fe tham a ni dawn ta a ni. Ih a zau tha khawp mai a hnuai vel pawh hi maw. Feet 12 ban ruk chhak lam leh a dung zawng leh vang zawng angin eh a kal ta a ni a, khami inkar ban ruk leh ban eh khami inkar a kha a zau zia tur chu ih kan chhut thiam thei awm e, zau tak a ni zau tak in sawi ang khanin mimal in ni se luah tham fe a ni dawn a, hemi hi chhawng chungah hian kan kal chho chian ang hei a hnuaiah kan kal a A chungah kan kal leh ang a, sawi ang khanin hnatlang a lo awm luih luih mai a, hei vawiin ni ah hian an thawk tha kan tih tawh kha. Hei ang helai hmun hma tifai ten ih an lo hnatlang a ni. Kal chhuak chunga chung lampang kan en leh chin ang. Hei chhak lampang an lung an rem hi thil bik pangngai an rem chiah lo nge eh helo boulder an rem khawn te pawh ang a, tilai an rem khawm hi chu a nalh chu nalh chiah lo. Hle mai a lung rem hrim hrim chu a nge leh nge lo chu thuhran thil mawi zawng hi a lo tha vek kher lo bawk a kan hriat vek kha aw kan kal chhuak ang a eh a chhawng chungah khanin ih kan kal chhin ang aw a hnuai lampang kha kan kal chho san dawn tawh a helai khu ih tuna kan en. Kan en mek han ti la, kan en zawh tak kha khawlai hnuai khu a ni. Hei a chung lampang hi leh chiah a ni a, chuan hemi chungah khian khi bim te pawh a la kal leh khi maw, heng te pawh khi a la awm leh dawn a ni. E a pui khawp mai cheng eng zat nge kal ral tawh ang tih pawh nge a sawi thei loh kan hre ve lem lo va, a kal ve nual tawh turah ka ngai ta ila. Cross lian tak mai tah hianin hun uai dawn a ni puitlin thei tur a ngai te ila hei Mizorama kohhran lian ber kan tila kan sawi sual lovin kan hria an ni a hun tur te hi chumi avang chuanin an puitlin ngei turah a ngaih theih a ni a ri ruai ruai mai a an lo cut a rod pawh hi a lian khawp mai en te ila han rod an rod hman len zia hi eh lian tak a ni hei he kut zungpui aiin a lian daih mai a kut zungpui pawh hi te lem lo a. Chu ruk vel a va ni awm mange eh chutiang vel bawr chu ni nge maw ah hrethiam lo thir tiang atan pawh hman tlak viau tur a ni hei a thlang ang bawk khan tih hian hei a bang pawh hi an lo ping dang ve leh khup mai a ban te pawh hi lian sia maw heng hi hei a cross kal chhohna zel tur nge mawni pawh kan hrethiam chiah lo a. Kan pawng tawng kal ve tawp chu a ni a. Lian tak a ni lian tak maw a hmun hma vel hrim hrim a ban te pawh maw rinawm tur a ni. Rinawm tur a ni ringawt. Thlang lampangah khan kan dak leh zuai thin ang a. A bim helai vel chu ta a ta bim a bim vel te an lo la chhung lo a tin a case a kawr an vuah tawh ringawt a an la chhung lem lo va thawk an awm reng mai bawk a lian dawn khawp mai lian dawn tak a ni lian dawn tak tichuanin hei kan thlir leh hrim hrim anga kan thlang lampangah khu chu heng bawngkawn lampang hetah Durtlang road kan tih kha kham chung angah khan tunah hian kan awm ta a ni ih khu khu lai te khu brigade field te pawh a lo lang a bawngkawn brigade field te pawh thu a lang thei a ni aw brigade field a ni a ngaw kan hi ngaw vek mai a ni a a nuam khawp mai a hmun a dai nuam a ni tihian ih a bim a bim an chhun tur bulah khan kan kal chho leh ta a khu a zing a bim te khu a zing a cross hnem khawp mai a feet 14 leh 12 inkar angah pawh khu a karah khuan a kal leh vek mai maw rinawm tur a ni rinawm tur rod lah a lian bawk a a bim rod a pawh a lian a a ban a phei chu a rod a hi a intiat lo va a lai a khu thenkhat khu a lian a a then a te a chutiang chuanin a intiat lo fur hlawm a kei chuan architect leh engineer an rawn thlap dawn tih chiang a rinawm tawk tura ngaih a ni an ruahman dan tur maw. A lian tha dawn khawp mai han sa zo se hmuh a chak awm khawp mai a Aizawl ih hmun thenkhat atang pawn a lang luh mai dawn a ni hmuh a chak awm khawp mai tiang a cross lian a an phun thei tur hi Kristian te tan chuanin cross hi a lo tangkai khawp mai a a hlu a ni a lo tangkai pawh ni a hlu ih kan ngai hlu a ni ngai hlu mai ni lovin a hlut zia ih tam tak chuan kan hre chiang tawk awm lo awm e zawk a na. Kan let chho leh deuh hlek a hei an chau deuh hlek ania hnathawk te pawh daihlimah te then chu an lo thu chawl a a kawt zawlah khan kan chho leh lawk ang a tlang ho erawh chu tihian two wheeler an keng a nei ten an keng a helai hi a tual zawl a ni a chhak zawl saw tah sawn gospel centenary building lianpui mai a awm a hnuai ah Aizawl Theological College tih a inziak ko mai bawk a. A hmun hma han thlen chauh hian nuam khawp mai khu lampang khu kan luh chhohna lampang a ni ta a ni khu lampang helai security kan thianpa kal thlakna lampang han tih ila khu lampang khu lai rawn lang ruih khu a nih chu kan kal chhohna lampang kha a lo ni ta a a hmun a nuam khawp mai he lampangah hianin Zuangtui Muanna veng Thuampui tih vel kha he lampangah hian a awm ta a hemi lampangah hian maw chuan khawchhak lampang tlang tung hi lang thei tur a ngaih a ni a amaherawhchu vawiin khuain a zir loh chhumin a zir loh vang hianin a lang meuh lo va tlai kan dak chho ve a hrim hrim anga kan dak a tiang khawn khu in tah pawh khawn lo awm ut mai a ni maw muana veng te zuang tui te ti khawn lo lang ut mai a zema bawk tih te pawh a lang thei a ni saw lampang saw zema bawk lampang te an ni a. Lai hmun hi a hmun hma hi chu nuam tak a ni nuam tak maw hmun hma nuam tak hi ni ringawt mai chu lai khu cross chu a awm tho a awm chu hmai chu khung khu chu hei lakah chuan te reuh te a ni dawn tih a chiang ta a. Aizawl thenkhat a lang a kan sawi tawh ang khan duh angin a lang kim thei lo a lang mawi thei lo zawk a kan vawiin khua awm dan in a zir chiah lo mai bawk a tlai hianin hei ring rod an lo elh bawk a chutiang chuan hei hna an khawih mup mup mai a rawra a inchhawp thur mai bawk a. Engtikah nge an zawh ang tih erawh chu kan hre mai thei lo va, zo thuai se a taka an puitlin hnua han hmuh te pawh chak awm khawp mai a ti ang a, A ri ruang a san zawng tur te an hriat chuan maw nuam dawn khawp in a lang a, an chak a han fan vel maw hmuhnawm dawn a ni. Umm hnim an hlim tha lai kha en ve hrim hrim teh ang khu, hnim an sam kha an zial a an hlim thla a. Kar thla a ni, chutah thlangah khuan kar thla dawn a nih khu. Hetia tuna tuna huna han sam fai chuan tuna October vawiin hi October ni hnih a ni ta a, an sam fai chuan kumin chhung chu daih tawh tur a ngai ta ila hnim hi fur lai hian a chak em em mai a, vang tawp lampanga tianga han tih hi chuanin pahnih chu a daih ngei tur a ngai ta ila tha lian an chhunzawm ang a maw daih rei dawn a ni. Awle, tih kha a ni a, a ri ruang tih hian kan han hmu a, a ri ruang han ti ila tlangpui kan hmu a, nakinah kan la dam te a, kan hun te kan la nei nih chuanin an sak puitlin hnuah te pawh hianin la en chiang leh turah ngai ta ila a pui dawn a ni tih kha a ni tawp mai a ni. He tam tak chuanin tangkai lo a tul lo te pawh ti an awmin kan awm ang a, a then erawh chuan a tangkai alawm tih te pawh kan awmin in awm bawk ang a, chutiang chuanin ih inhnialna thil reng reng han tih hi chuan inhnialna hi a awm thin a, amaherawhchu han sak puitlin a han sak puitlin tawh hi chuanin a tangkai lo tu te pawn a tha alawm an ti zel leh thei a tih hian ih rilru puitling tak tih hian input a han pu tlang thin a, a lawmawm thin a, thil reng reng ang pawh hian kohhran a ni emaw pawl a ni emaw rorel tute hi chu tiang hian inhnial vak vak chang te ngaihdan an lo chang te pawh hi awm thin ang he cross ah tak pawh hianin a awm a rinawm a ni amaherawh chu tiang hianin ih a duh a tam zawk ten ti hian ro an rel tawh a tha takin tiangin a duh lo te pawn an hma lakna kha do lovin a chak zawngin an kalpui tura a ngaih theih a tun thlengin tianga kal chhoh theihna chhan pawh hi an nin an thlawp zel tih a hriat a ni en leh lawk teh ang. Aw kan let thla ang a, a hmun hma a nuam khawp mai helai han thlen chho hi chuan maw ATC chu hmun hma nuam tak a ni. Tual zawl zau deuh mai tah hian a lo awm a, Mizoram Synod-ina Pathian thu zirna neih lai hmun hi kan han kal thei a, Durtlang a awm a ni tih kha han sawi nawn leh ang a, a hmun hma kha lo la hre lo te kan awm leh takin an sawi leh a ni. Kan let thla ang a, ni tunah tak hi chuan a sa leh tawh a, sa vawl vawl khawp mai a. A nuam khawp mai a, chawlh hahdamna tur han dinna tur vel te pawh maw han thutna tur te eng hian lo sa thin a, hun hma lo nuam a, ih tawsik laiin a vawt nuam ngawt ang. Chu tlang hi chu hmun vawt a Aizawl ah chuan kan neih kan hriat kha a lo ni ve hrim hrim bawk a ni. Hnamkhuang te a awm a, April par kung te a awm bawk a, lai chhuk tla te khu a daihlim a nuam rawih rawih a ni aw. Awm rawih rawih tak a ni ringawt mai ni. Kan han chhuk khat zel chu nia hei tah hian tah pawh hian building lian tawk mai lo sa leh eng tur tak ni ang maw aw lian khawp mai a maw a bang vel te pawh an lo plaster nual tawh mai a a lian tha khawp mai hei hall tur nge nge pawh kan hre chuang lo nain. Engemaw tak tur chu a nih hmel khawp mai, lut chhin teh ang a chhung saw eng tak awm ang tihna hianin hei ka herhna a lo awm bawk a, kan lut chhin ang. Hei chu nichina ban ang em cross bang ang em em kha chuan a lian tlat lo mai a, a building lian zawk a hei hi lian zawk a building lian zawk hi a te zawk tlat mai a ban hrim hrim chu heu awm dan chu hei. A biang pawh awn chho dum mai a hei eng tur tak ni ang maw e khai a awn chho dum mai stadium inkhel enna tur ni awm tak a ni a chung lampang hi maw thutna mipui thutna ni awm tak takin step a kal chho zui mai bawk a hei e khai a lian hle mai a helai hnathawk an lo awm a a chhungah khan luh chhung tum chhin teh ang helai kawngkhar a awm ang aw. Helai hi kawngkhar a nih hmel a, a nih hi he khai a lian tha hle mai hei pawh hi a tin block hrang hrang tah hian a lo awm bawk a e eh a ni deuh tak daih step step angin a lo awm a nih hi hei a awm dan hi maw engemaw hall tur ih ni awm tak a ni cinema hall te pawh a ang a tunah chuan hei tawng a thangkhawk ve deuh tlat mai tunah hrih chuan maw he khai. A zau tha e, a zau tha e. Zau tha tak a ni khi khi kan kalna lampang, kan kal chhuk tlanna lampang kha a ni a. Tin, hei hian step ang deuh a awm chho zui mai. E, eng tur tak niang maw? Hengah pawh hian sum engemaw zat chu kal leh dawn tih a hriat mai a, thil tangkai thil pawimawh chu ni turah an ngai ringawt mai le helai hmun ih Mizoram Synod hmun pawimawh a ni a helai hmun hi chumi vang chuanin thil pawimawh tur a ni tih kha a chiang ringawt mai a ni keinin engmah kan zawt si se lem lo bawk a maw kan chhuak ang helai atang hian a chhuah lo chhuah thei reng a lo nia khu lampang khu ih gate lampang kha a ni a. Kawng a awm zel a, khi lampang khi cross awmna lampang, cross an phunna lampang kha a ni ta a ni. Kan kal thla ta zel a, hei hi kal lampangah te pawh kan ti lang tawh e, ATC book service tih te pawh kan ti lang tawh a. Saw saw lampang saw hei kan thlir lampang saw kan kal pheina lampang kawng a ni a, Durtlang lampang zel saw lampang saw a ni, ih Doordarshan hmun te pawh a lang ruih mai saw lai saw maw Doordarshan hmun te pawh a lang a, chulai kawng a hnuai kawngah sawn kan kal phei a ni gate kan chhuak leh tep tawh mai a tih hian building hrang hrang ih a lo awm nual mai bawk a maw hei ih thing an zuah tha bawk a eng thing thing nge a then chu herhse te pawh an phun a chutiang chuanin lai hmun nuam tak a awm ringawt mai a pangpar kawng dungah tih hian an phun nual mai bawk a maw hmun hi nuam a ni. Chiang a ni hei building tih ang te pawh hian a awm a. Kan chhuak leh tep tawh a hei saw lai kan piah lawk saw gate kha a ni ta a kan thlangah khuanin playground eh an lo neih bawk a khu a lo awm bawk a eh zau tuk lo amaherawhchu chu nuam ve tawk tak tur futsal te pawh an khel thin a ni rinawm eh goal ban vel atang khuan maw goal ban khu khu atang khuanin futsal vel. te an khel a ni rinawm a thin a bawk a a thlang a hi a chhakah hian kawng ih a awm bawk a tuna kan kalna kawng ni lo hi a awm bawk a peng bawk a maw chutiang chuan helai hmun hi fan viau tham chu a awm ve khawp mai a chhak tlang te khi a nuam dawn khilai ih ngaw kar te khi a nuam dawn chiang a ih kalna a awm bawk a tin ih a ngaw karah khian thutna a awm bawk a tin a lang a thim deuh hlek a ih a hmuh fiah theih loh han tih eng ih. Aw tikhian khan tih eng deuh hlek a khi he thutna vel te khi kan hmu thei em aw ih a awm cement in an siam a ni thutna maw khi tih an siam deuh thliah thluah mai he thutna chu a kar vel khi a nuam ngawt ang khaw karah nipui lai chuan an thu thlan dai sawng sawng ila maw in ai chuanin thing buk hlim hi a nuam zawk a ni. A nuam khawp mai fan a man hla e a nuam a dai nuam a nipui khu han lum deuh chuan maw chuan saw lai saw gate kha a lo ni leh ta mai bawk a saw lai te mai saw gate a ni leh ta a hei awle thliatute min lo thlir sakna kan lawm a heng an Siam pum hun te pawh a nghahhlelh awm rum rum a tia han kal a, han hriat takah chuan a sang dawn ropui si a, hmuh te pawh a tak ngei a, mita han hmuh te pawh a chak awmin ka hria, an puitlin hun, an sak puitlin hun nghahhlelh awm khawp mai. Thiltute khati zawng kha video kan siam theih te lo ni leh sela, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.